mà ngày tu áng ngày chỉ na ô kanun na hian lỡ ba ang ngai ani itel lo chuan nun a kim lo ka zin kong ko hara yan an soi din lo ram nuam El Dorado an ngai chín ang hian lỡ ba cần ngai em sẽ ô kanun tao để thấy tác hian niềm tu áng ngai ani ô cá sinh nun hian lỡ ba ang ngai ani itel lo chuan nun a kim lo ka zin kong ko hara hian an soi din lo ram nuam El Dorado an ngai chín ang hian lỡ ba cần ngai